ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawa in tuk chwa nuam vek ule tukin atana kan zir hole tur chu Tawngtaina hmangin Pathianin i rinna ati thanglian ti ani donani dil ro u ti chuan an pe ang cheu zong ro u ti chuan in hmu ang kik ro u ti chuan an hon sakang cheu mathaya bung sari chang sari Pathian chuan idu zong chu ape thei che ani mai lova ape chak hlia zok hial che ani Pathian chuan imamo phushuk chu engtiang takin nge achak ti thei ngil chuan imamo dil to lo mayemo nangma le nangma a rin na nga mai chu a ulta chin Pathian chu thil lian tham chau dilin thil te tham chu idil ngai lo ani thei enge han ngai to awang te engkim mai hi Pathian tan chuan ate veka idil na eng po mai kha Pathian mit ngwa chuan an te em vek mai ani ilua samzong za ta shia a bual ina tukina tlazat nen lam khana shefai vekani idu na ithlena wang khan Pathian chu itibuai phak lova ama zok chu Tawngtaina kalmang duang tu zok chu ani chu wang tak chuan thuthlung thar chuan voisom ni chuang in mamo apiang Tawngtaina a dil turin acha chewani mathaya bung sari chang saria chuan hetiang hiana soya dil ro u ti chuan an pe ang cheu zong ro u ti chuan in hmu ang kik ro u ti chuan an hon sakang cheu ti in achang chuan Pathian chu thil dil lovin nangma le nangma ilo buai mai zela ma se buai na thamalian ani chuan Tawngtaina thamalian ani ti na zokani lungai na chuan engma chingfel lovang ma se Tawngtaina chuan kongro hlut tak asukyang thungang Pathian chuan nu le paten an fa te rindan an zirtirang che in rinna le ama a in nga dan a zirtir chin Bible chuan hetiang hiana soya chuti chuan nangni mi swal ma in fa te thil tha pek na chang in shia chuan in pa wana mi chuan adil tu chu tharau thiang hlim awa pena sadon em lukabung som pakhat chang som pathum hetiang hian nu le fa in kara thleng chin pakhat na no pang chuan amamo tlak chama mu a pahni na no pang chuan amamo chu asoi chhuaka pathum na nu le pa te chuan amamo chu an peta a Pathian po in chu tiang in khai dia chia chu ama a I in nga thiam theinan azir tir chin che imamo tlak cham chu Pathian hne na isoya chu ithil mamo chu ape che a ti chuan ama rin le zwal dan ilo thiam ta a ithil mamo te chu Pathiana I thlen lawani chuan engtin nge rin na konga chuan I chan len theite lulang ni Pathiani dil chuan a that na chu alantir fawang ma se achang chuan Pathian hun tiam ngak chuak turin do thei taka I nga chang a umbokang chan na mumal tak a pezung zung reng lem lo a chan chu irin na fia ani china avangin ole vo ina hian hei hi hanti chinte Pathian hne na imamo te chu thlenang che ti chuani Tawngtaina a chan dan che chu clear la Pathian chu arin tlakani ti izir chuakin ama chuan in ngat thiang engding mun po tok mek ma la ngai thatu zong te kan thu zer telal pan kan zatan malmin som sak cheu ro se